Bronze-ah ka sei lian a. Ka chhungte chuan Santeri an ti thin a. Ka pa te lam hi a hmei a pain dawi lama inhnamhnawih an ni a. Ka pa hi Santeria leh Spiritualism a lut thuk em em a ni. Ka pa nena inlaichihna tha nei a inpawh tak nih ka chak em em a. Mahse ka pa chu sualin min sawisak te hrat em em mai si a. Hmangaihna reng reng a awm lo va, khawngaihna reng reng a awm bawk hek lo. Ina lo haw hian ka nu sawi sa thin a. Mang ang takin kan lo en tawp thin. A rawn haw ve chhunah hian a rawn rui haw deuh tlangpui a. Chu pawh thil engemaw duh leh mamawh nei avanga lo haw ni tlangpui. Chutia lo haw ve pawh chuan thil a duh dan ni lovin thleng se. Na tak takin min puh chhia. Tawngkam na tak tak. Chhaw lutuk. Mawl lutuk. Engmah i ni lovang. Tih te chu a tawngkam hman nuam tih zawng tak a ni. Enge tia hun a nei ngem tiin kawngkhar bulah a dingin ka en reng thin. Min biak tak mialin eng emaw ka pa nena han tih dun ve te chu ka chak a ni. Mahse ramhuai nen a inzawm tlat avangin chu beiseina chu engmah lova chang leh thin. Ani chuan spiritualism chu buaipui zawk tlat si a. Ka nu pawh chu Santeria chuan a thunun thui hle tho mai. Ka niteina rawtna avang leh ka nuin a hnial ngam lo avangin an pahnih chuan card hmanga dawi ennaah chuan an hruai ta a. Chu hmeichhia chuan ni 30 hmain thawina kan neih loh chuan ka mit a del dawn a ni tiin a lo hrilh a. Ka nu, nu tha tak mai chuan a fapa mit del mai tur chu a ngai ngam lo va, kan inthawi ta a ni. Ka mit chu min tuam sak a, tui leh hnim te nena chawhpawlh ah chuan min bual a. Dawihla chu an han cham tan ta a. Santerian Pathian bulpui panga te hming chu an lam a. A nihna dik takah chuan chungte chu ramhuai an ni. Chuta tang chiah chuan ka nun chu thlak danglam a lo ni ta. Ka mizia zawng zawng, naupang rilru thianghlim zawng zawng te kha a bo nghal vek a ni. Tuemaw hian blanket duma min khuh hlup ang mai hian, thimin min khuh hlup mai hian ka hria. Ka nu leh pa thuhnuai a awm thin kha. Heta tang hian ramhuai ho thuhnuaiah ka awm ta a ni. Reilotea Santeria chuan ka lut thuk ta khawp mai a. Min zirtirtute leh min train tute chu Setana betute zingah pawh nihna sang tak tak chelhtute an ni. Anni hian spiritualism-ah min hruai lut a ni. Mithi vuinaah te hian mithia chu hria ni awm takin ka lut ru thin a. A chhan chu mithi thlarau chu lei ka duh a ni. A thlarau chu ka lei theih chuan midangah ka dang a, chumi thih ang tho chuan a thi ve dawn a ni. Khawlaiah drugs zuarte silai an kah hlum te hian hmanhmawh takin ka tlan chhuak a. An thisen chu ka va la a, inthawi nan ka hmang ta thin a ni. Ka nun chhunga vawikhat nan thil ti thei tak leh zahkai niin ka inhre tlat a ni. Min thil ti thei tak niin min ngai a, chu power neih chu nuam ka ti lutuk. Ka naupan lai zawngin mi min hmuhsit em em ni thin kha. Tunah chuan thuneihna leh power ka nei tawh a, ka duh apiang ka ti thei a ni. Kum 13 ka niin ka pa chu Bar a insualna ka hlum a nia. Setanan ka nu hreawmna laksakin min thahsakah ka ngai hmak. A chhan chu zing dar ngate ka pan ka nu a sawisak avangin Pathian hnenah ka tawngtai a, ka nu tanpui rawh ka ti thin. Mahse tuman lo lang lo. Setana chauh a rawn lang. Ka pa a that. Setana chuan, Tuman an hmangaih lo che. Mahse keiman ka hmangaih che a tih hian ka hria. I pa in a chawm thei lo che. Mahse kei chuan ka thei. Enkawl tu che ka nih hi tiin min hrilh thin. Diabola chuan kan sakhuana chu chu an insawi dan a ni. Kal tlang hian engkim ka pe ang che. Min dil rawh a ti a. Setana chu ka tan chuan ka neih ngai loh ka aw em em pa a rawn ni ta. Ka ngaihnain a tan chuan thahnem pawh ka ngai ta em em a ni. Mombati ka chhi a, zu kan pik chhuak a, meizial khu chuan kan phu a. Inthawi nan hian arpa thisen ka hmang thin a ni. Arpa leina tur ka nei loh chuan ka thisen chu ka hmang mai thin. Ka room boruak chu a inthlak nghal vek a, engemaw awm chuan ka hre mai thin a ni. Chhungkaw member zinga mi angin ka bia a, Ka pa, heta hi ka awm. Enge min hrilh i duh? tiin hun a lo kal zel a. Kan in tereuh te pelin ka ti tan ta. A bikin Kristian te chu ka bitum bik thin. Tlapah te kal chhuakin Kristian te ka zawng a. A chhan chu tlapa i awm chuan Setana nawm chenna tual zawlah i awm tlat alawm. Chuvang chu i hnen ka rawn thleng thei tawh a. Beer i lo innam ve hlek bawk chuan thil hrilh tur che ka nei tih ka sawi chauh hi a tawk. Nangmah thlarau kawngkhar ka hawng nghal thin. Enge min hrilh duh chu? I tih khan kawngka chu nangmahn i hawng ve leh nghal a ni. Kristian lum si lo, vawt bawk si lo ho chu an ke lehlam hrem hmun ko tlanga pen lut sa an ni a, hneh an awl tawh em em a ni. Beihhran an ngai lo. Aiin emaw horoscope ka va sawipui a, an lo ngaihthlak chuan anmahnia kawngkhar hawnin a awm nghal a, a bak zawng chu ramhuaiin an bawh zui tawh mai thin. Paloma Yambe, African spiritualism chi khatah chuan puithiam lal ka ni thuai a, thil ka ti thei tulh tulh a, thlarau indona ka la thutak tawh lutuk. Setana chuan thenawm khawvengah chuan thlarau ramah kal turin min ti a. Dan pangai hmuh theih khawvelah a taka a chak lo nan thlarau khawvelah i thah theih chuan hmuh theih khawvelah pawh i that thei dawn a ni. Ka tisa chu inah ka kalsan a, ka thlarau ka chhuah tir a, hmun hrang hrangah te, ram hrang hrang te ka fang kual a, veng chhung ka thlawh luh chuan an chhia ka loh a, chulai hmuna thil tha lo thleng tura ka duh te chu ka sawi mai thin. A chang chuan veng thenkhatah chuan mi thenkhat te chu kil khatah inkaiin kun chungin thlaravin an lo tawngtai thin a, thlipui an lo thawt tir a. Chutiang hmunah chuan ka hlawhtling ngai lo. Chu veng chu tawngtaina hmanga tlenfaia tih thianghlim a ni tlat a ni. Ka khawih thei ngai lo. Veng dang ve thung chu ka tan party na hmun hi ni ringawt. Chumi hun lai vel chuan hmeichhe pakhat ka duh zawng tak ka tawng ve ta tlat mai. Enge han kawm vel chu pawina awm ka ti a. A hmel chu tha ka ti em em mai a. Kan han in date a. An biakin a inkhawm ve tur chuan min sawm a. A nu leh pa te nen min inhmel hriat tir a. Anni chu Kristian tawngtai mi an ni a. Isua chanchin min hrilh thin. Bible an la chhuak a. Hei engemaw chungchangah biak che kan duh a ni, an ti a. Engemaw a awm tlat a ni. An danglam. Ka bialnu bulah chuan, In inah ka kal thei lo, i nu leh pa te hi an a nih hi, ka ti thin. Mahse amah ka duh em avang chuan ka kal leh nge nge thin. Chaw kan han ei ho va, ka chaw ei te hi tui loh phah vek zel a ni. Chaw ei kham hma chu sawi lo se ka ti thei khawp mai. Ei phawt ila hei Isua chanchin hi kan sawi dawn nia te ka ti rilru thin. An in atanga ka chhuak chu ka haw a, ka inthawi leh nghal tho zel. Mahse ka bialnu chuan a hre ngai lo. Kristian ho nen chuan kan tih dan kalphung chu inang lo em em a. An tih danah chuan induhsakna te, Hallelujah, ka hmangaih che, tih lam a ni a. Chuvang chuan ka bialnu tih lawm nan biakinah pawh ka inkhawm ve zel tho va. Mahse ka lo inpum pek tawhna te chu kalsan ka tum lo bur a ni. Tichuan nikhat ka inkhawm chu Pastor chuan sawmna a siam ta mai a. Ka pen chhuak ve a. Mahse a dawta thil thleng tur atan chuan ka inbuatsaih lo kher mai. Ka rilru chuan Setanan min khawih thei lo ang. Pastor bulah ka awm a. Venhim ka ni alawm. Ka tih lai tak chuan thawk leh khatah ka kawchhungah ramhuai a lo lut a. Pastor chu hrawkah ka rek a, ka chawi kang a. Tihlum tur chein ka lo kal, ka ti a. Palian tak tak ho chu rang takin an rawn tlan chhuak a. Min man be an tum a. Kei chuan ui ang maiin ka theh kual vel a. Chutah chuan le, mi zahnih bawr vel inkhawm ho chu an ding a. Ka lamah ban rawn phar chhuakin an tawngtai a. Ka thah hreh miah loh. Ka thah chak ngawih ngawih zawk Kristian ten thlarau indona ka tan min luhsak ngam a nih chu. Chutah chiah chuan biakinah chuan Pathian thil tih theihna ka hmu a. An zinga mipa pakhat chuan ka beng bulah hian, Isua hi Lalpa a ni ti rawh, sawi rawh, a ti a. Mahse ka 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 ang thei lo. Mahse mak tak maiin Isua chu ka Lalpa a ni. Tiin ka au chhuak thut a. Setana chu chhuak ta. Chu thil avang chuan ka zak em em a, tih leh tur ber pawh ka hre lo. Ni rei lo te hnuah chuan Kohhran upa pakhat a lo kal a. Isuan hei hi nei la duh a, a rawn ti a. A hnungah chuan Krista tana sipai kan ni tih a lo chuang kalh a. Miin ka hnenah rawn kal a, Krista'n min hmangaih vanga a zara thil pek min rawn pe kha a ropui ka ti lutuk. Isua'n min hmangaih thei kha ka awih thei lo. Mahse, thim lamah ka lo inpumpek tawh a. Ramhuai ho, Setana hnenah chuan ka lo inhlan tawh si. Khawvel pahnihte inkarah chuan ka awm ta a ni. Chu khawvel pahnihte inkara ka tal buaina chu ka thiam ang chhun chhun chinfel ka tum ve a. Lalpa Isua'n min nei thei lo va, Setana pawn min nei thei chuang lo. Chhuahna tha ber chu mahni intihlum mai hi a ni. Ka hriat lohna leh ka zahna ka rilru chuan ka lut thuk tawh lutuk a ni. Ka thlarau hi a chau a ni. Ka thlarau hi chau tak zet a ni. Tawngtai dan ka thiam lo va. Mahse Pathian chu ka be ve tawp a. Isu engtin nge an koh thin che ka hre si lo. Biakina an biak thin a kha. Ka ngaina lo che a. Ka duh ngai lo che. Nang nena indawrna neih hi ka duh lo. Ka hua che a. Nang nena inzawmna neih hi ka duh lo. Ka thlauh thla che. Ka hnena ta hi kal bo hmak la ka duh a ni. Ka thih thlengin Setana rawng hi ka bawl dawn, ka ti a. Chuan zawi tein, Ka Pathian a rawng ka bawl a ai hian i chak zawk a nih chuan zaninah hian min hmuh tir la. A nih loh chuan min kalsan nghal ang che, ka ti zui a. Chumi zan ka mu chu ka mu tui lutuk a, mumang ka nei a. Ka mumangah chuan lei hnuai train ah chuangin mihring hian kan khat vek a. An hmel lah chu dawl dang hlawmin khawi emaw hi ka lo pan mek a lo ni a. Nu pakhat changkang taka inchei, chu chu Jezebeli thlarau a ni, hian Diabol atangin min bia a. Mahse chu tawng chu ka hrethiam. Phatsantu, min kalsan a ni, a ti a. Train lai lama mi karah chuan min man theih loh nan ka tlan che phei a. Tichuan thawk leh khatah a rawn ri bur a, kawngkhar a rawn inhawng a. Hremhmun kan thleng ta. Lei hnuai train atang chuan ka pen chhuak a. Thimah pen lutin hremhmun pukah ka lut ta zel a. A sa chu khawvela ka hriat thin ang hi a ni lo reng reng a ni. Ka sawi thiam dan chuan sa chuan A man chein eng emaw hlauhna in a tuam che a, beiseina reng reng a awm lo. Chu hmun atang chuan beiseina hi lak bo a ni. Hremhmun puk a khawi emaw lai kan thlen chuan Setana chu rawn chhuak a, ka la hmuh ngai reng reng lo a chakin a hma chuan ka lo hmu ve tawh thin. Mahse hetiang a nihna ang reng reng hian ka la hmu ngai lo a ni. Tichuan lo kal hnaiin ka hnenah chuan, Kum kuai nia ta tawh i hnenah ka awm a, i tan pa ka ni a, engkim ka pe che, hetah ka hnenah hian ka dah dawn che, khi lamah, chu chu khawvelah tihna a ni. I harh tawh dawn lo. Ka sakhuana thuruk i hre hnem tawh lutuk, a ti a. Kei chuan ka phatsan dawn hleinem che ka ti a. Mahse ni chuan min phatsan dawn a ti a. Chutah chuan kei chuan ka dawi thiam nihna ka power. Ka chhinchhiahna chu ka ti lang a. Hei hian ka bei dawn che ka an ti ve a. Setana chuan, Mi a, kha kha ka pek che a nia. Kha mi hmang khan engti kawng mahin min bei lovang, a ti a. Ka tlan chhia a. A kaw tawp ka thleng a. Ani chuan min tihhlum tum a, min han ban chuan, Ka kutah chuan Kross a rawn lang thut. Engtinge Kross kha ka kutah a rawn awm theih? Ka hrethiam thei lo reng reng. Kross kha ka au reng reng hleinem. Kross keng chuan kan phar chhuak a. Setana chu a fuh ta a. Engmah lo ang mai hian a tlu tawp a. Kross bulah chuan thil tih theihna power pawh a nei lo a ni. Ka harh hlawl a. ICU-a mi an tih nun thinna ang chi, current hmanga an insawkna ang chi khatianga a insawk dawt ang deuh khan ka awm a. Ka danglam a ni tih ka hria. Isua chu Lalpa a ni tih ka hre ta bawk a. Kraws hmaah chuan ka ṭhing ṭhi a. Isua chu ka nunah a lo lut ta a. Lehkha phek var ka la a. Isua Krista chhiahhlawh leh sal ka ni tih leh ka dam chhung zawnga a rawng ka bawl tawh tur thu chu ka ziak nghal a ni. Dawi ka tihna bungrua zawng zawng ka paih nghal vek bawk a. Mahse indona chu a la zo reng reng lo. Chumi hnu thla khat chhung chu zantin mai hi thlarau lam beihna ka tawk a. Zanah chuan mi lo lut awm a hriatna ka neih thin a. A chang chuan khan hawi hian eng emaw ni ka hmu thin. A chang chuan khuma kan mu hi engtin tin emaw kan muhil ve mai thin bawk na a. Kutin ka hrawkah min lo rek a. Ka khum atang chuan min rek kang a. Ka taksa hi pawh sawm vek a. Ka thlarau hi ka taksa atanga paih chhuah te an tum thin. A chang leh ka ke ah manin khum hi a insawi ta vak vak a. Min chawi kangin ceiling ah te min nawr bet a. Ka thaw thei lo va. Ka au chhuak thei lo va. Ka tawng thei hek lo. Thil kan ei a, kan hak bawrh bawrh ang mai hian ka hak ni mai hian ka hria. Ka nunna hi an la mek ni ber hian ka hria a ni. Isua auh ka tum a. Mahse ka aw a chhuak thei mai bawk si lo. A tawpah chuan, Ka Isu, min pui rawh. Isu min tanpui rawh. Min chhan chhuak rawh ka ti a. An bo ta thin. Engati nge hetia zantin ka buai hi Pathianin a phal ka ti a, ka hrethiam lo. Lalpa ka zawt a, Engati nge hetiang hi ka chungah thlen tir i phal? Engati nge heng innghaisakna te? Heng miten min tih duh dah hi i phal? Ka nun i hnenah ka hlan a, i rawng ka bawl dawn ka tih kha. Tiin Lalpa chu ka zawt ta tawp a. Ani chuan. Engzah in nge min hmangaih ka hriat duh vang a ni? Engzah in nge min rin? Tiin min chhang a. Chuta tang chuan ramhuai ho chu ka inah an rawn lang leh tawh ngai lo. Isua Krista a ka chhar thar hi engmah hian ka thleng phal lo a ni. A hma ka nun kal ta kum 25 chhung kha chuan tu nen mah engmah tih ka duh ngai lo kha a ni a. Mahse Isua Krista ka neih nan chuan ka chan a ni. Ka engkim a engkim, ka thaw, ka hnenah kalin min kalpui a, a aw ka bengin ka hre thin a ni. Isua Krista ah chuan hnehtu ka ni a, thlamuanna ka nei a, ka ruak tawh lo. Ka hlen zo va, hmabak ka nei a. Vawiinah hian chanvo ka nei a ni. Chung zawng zawng chu Kraws ka thlan a, ka aw vang a ni. Eng Lalram tan evangelist ka ni a, thim tan tirhkoh ka ni tawh lo. Lalpan hun remchang min pek apiangin thim chu ka ti mualpho thin. I hriatna a thih ve kher a ngai lo va. Setana betu anga i thisen i chhuah ve kher a ngai lo. Isua Krista thisen a chhuak tawh a, chu chu a pawimawh ber chu a ni. Kraws a mi kha.